A zeldin football chu nu ho hian a Pathian i lo kal phut sela kan khua hian nu ho hian ih hlum sawk ula in pasal te ta tur anga in duh tawk chiah rawn siam rawh u ti se dah khawm sela chuan pa ho hnenah hian in nupui te ta tura in duh ang tia chiah in siam ula hlumin Chu chu a takin ka chantir ang ti se, a takin han chantir ta se, zan khuai kan buai rat a, nu in an siam lian dawn si, pa ho in an siam teh dawn si, kan buai zan khuai zan ti ka, i ngaithla chiang lo ni kha, kan hrilh nawn leng che timi rawn ti vel mawle. Pui em em tak a ni. Nu ho kha chuan pasal te ta tur kha lian deuh hrawl tak kha siam kha an rawn a. Pa ho chuan a tight deuh tur te deuh kha a siam dawn. Chu vel mai phei chu mawle. Kan u te thil ngaihtuah pui ho ve khawp mai.